A nui tan a ngai nui tan maw? Kan chhiar ang e. VC election a hnai tawh bawk a, vawiin chu damlo tlawh tur zawng ang. Kawh hmuh tur nei leh chuk. VC election a hnai tawh bawk a, vawiin chu damlo tlawh tur zawng ang. A ril asin, a ril lutuk. A election dawnah hei ih Mi an va ngaihsak thin ang kha hrethiam em e an ziak thiam lutuk hi maw hei a phenah hianin nuihna tur kha a awm ta a nih chu an ziak thiam lutuk tihna i hrethiam em. Tu emaw tih dan takah rawn campaign buai duh suh u veng khatah kan awm ho rei tawh mi zia kan inhre chiang thaw khat viau. Kan hre chiang sa vek che u. Tha kan tih chu kan lo vote ve mai ang. Hei chu zahthlak ve det chu ni. Thil zahthlak lam lam a ni hei tak hi chu maw. A va campaign tu tan pawn a va zahthlak dawn ve hei chu. A lawmawm miah lo. Mi pahnih in text na ania good morning tih khan a va text. Awhaw. Mawl a lo ti. A la block zui. A awm ang an thlak ve. Eng eng nge awmzia a January ni sawmhnih ah tho hianin good morning a block tawh reng a nga tinge good morning a va ti leh Tuesday ah good morning ti leh Wednesday ah good morning a block leh ka in ka lo inkhawngaih hluah hluah hetiang hi chu. Tlawm thlak em e. I la enchhir ang ka tih reng kha a tia a pic hi a post a maw a hmanlai ve deuh kha. Chuan inchhir tawh ang chu aw tia lo hmel tha tawh lutuk a inchhir awm tak tak a ni hei chu a nawl a nawl tu tan chuan inchhir awm awin hmel hi maw inthlak turu lutuk. Kei pawh ka inchhir tel ka lo inchhir tel ngawih ngawih hetah tak hi chuan mihring hi hei inbiak chhiat loh tur engkim hi a inthlak thawk thawk ang kha inthlak thawk thawk thei tlat tumah hi be chhe thei kan ni lo. United an chak a, hlim min ti em? Kha mi nen an inkhelh zan a mi kha ni hei hi englo mi IG mi ka va hmu ka nui a za lutuk United an chak a hlim min ti em tih kha lo inpuang an United fans ho zawng zawng nen hian ka va mitthla chhuak a maw. Aaa inhlim khawp mai Marka group sanghnih 25 committee kohna duhawmna khat rawng pawl duhawmna khat rawngbawl pui duh tak ka awih lo em duhawmna khat rawngbawl pui duh tak. A kohhran thil tih lo em mai a hei chuan a fuh thei lo a caption ah hian ei ah an tia maw pakhat lah hian in ti mak em mai marka group ho chu ka rilru chu na ve reng zep lo ah chuan tih khan a va text a. A lo reply a, spicy ei la reh mai ang. Haw a spicy kan ei leng a. A in a in khai diat chho vek haw a spicy kan ei leng a nen khan maw. Aw i sual lo ti a thak em lawm engmah i ngaihtuah hman dawn lo ti daih. Mahse haw a spicy kan ei leng a. Spicy tui ti ve em. Spicy hi chu tui ve em ni. Umm tui ve khawp mai. Inthlan apiang a politics a lo inrawlh ve ziah hi chu a tha lo ngawt mai. A post tu hi ngeiawm em mai a inthlan apiang politics inrawlh hi nia ngeiawm thin khawp mai a post tu pa. Inrawlh ve zuk sang kha. Politics hi inrawlh kim thei em mai. A kawr nge hi kekawr ka hre lo Arsenal Arsenal tih englo a logo kha a hmang ta maw a lo lang ta a ni chuan comment ho an comment hi nuihzat thlak hlawm tawp a chu chu ka lo collect ta a nih chu. Arsenal kan hneh a, fai min ti em? Kai hei an inkhel zan ami kha ania kan chhiar har deuh hlek maw? Arsenal Arsenal kan hneh a fai min ti em? A inmil lo lutuk Teuhsenal an chak lo hlauh mai tih te ania chuan Teuhsenal kha an tla daih kei chu ka ui e. Awi hei ka va hmuh zan khan ka nuih zel tuk mahse tunah chuanin tlemin a lo tlai deuh tawh vang hianin ka nuih zah hi reh deuh hlek tawh an comment hi ka va en a ui ka va nui nghek nghek alawm teuh senal kha an tla daih kei chu ka ui e an comment thiam tawp mai assignment ka ti zo tawh sia lehkha zir peih min ti ve tho em ui ka ning e. An lar mah mah ni duh ai chuan maw United an chak a hlim min ti em Arsenal F_A cup atang an tla ka ui e ui ka ning min ti zawi vek a tam lutuk a hrehawm. Tlangval lak lo, a thianpa lak lo lutuk kha a thianpa pakhatin a motivate a. Lungngai suh, thir chhia pawn zawngtu a nei alawm le, hmuh zawh lo a awm thei lo. Mahse, nang chu thir chhia pawh i tluk lo, zawngtu pawh i nei ve lo. A na e, e chu na e mai. I ngaihzawng vanga zan i mut theih loh chuan ngah nge chhunah i mut mai loh. Nula inthlahrung te kha a inthlahrung leh mai mai. Inleng a neih laiin a vawih palh a, Awi thih daih mai ka chak. Hei chu ni thei dawn. A ni thei ve ka pangai chu. La inzah tut tut hun lai a nih phei chuanin ui vawih palh chuan thih daih kha chak awm rum rum dawn maw hei chu. Moses CHZ pawh hi Local Council inthlanna a in candidate ve a, in pakhatah a lut a, naupang te chiah a lo awm a, Mami i chhungte han ko teh a ti a, chu nau chuan bedroom a tlan luh pahin Nu, hei i ngei deuh pa kha a lo kal an tia, beisei awm loh ve fu ni hei kher kher chu an vote dawn lo tih chiang e naupang hian a nu in a ngei tih hi engtin nge hriat theih le tiraw a tha lo e naupang bula thil thil sawi chu kha a hun lo an sawi chhuak mai a ni fuh dawn lo riau mai a a tlin hlauh phei chuan nufa chuan an nufa chuan in lawmawm dawn loh reng reng a nia aw ka chhungte tak hi chuan min hrethiam min chawmtu ni ve chuang si lo ho hi a ril raih mai a chu nen. I nupui i pasal kha zei lo i tih thin vei nen midang lakah a lo zei hawr hawr khawp alawm. Umm a den thin e midang lakah a lo zei hawr hawr khawp alawm. Umm a den thei e lo hmu fuh thin a mawni le Robin Hood Mizo eh Robin Hood Muzo Robin Hood Mizo tih hian a kawm a a post a nia maw den thei em mai a. Pek duk a kul cho damdawi in awm pawh a drip khaina pipe ho thil danga hman atan a hawn leh hram. A drip khaina pipe ho thil dang thil danga hman atan a hawn leh hram. Cooker velah a fit kual duh aniang the pit stop lunglei rawn thawn zet hian the pit stop hi rawn ti deuh thlap zel bawk a maw pek duk a hi a kap reng bawk a maw hemi rawn thawn tu hian a thianpa pek duk a hi ka hmu chak khawp mai pek duk a hi ni a ni a ni thlawr bawk sia pek duk a damdawi ina a lut chiah chu lunglei ah zu a hniang hniar leh tawh khawp mai an ti leh tawh umm pek duk a na lo in zo thin a mawle tiraw damdawi ina a lut a zu an hniang hnar leh tlat pek duk a a em em. Mawngtam in swipe duh in awm em? Mawngtam in swipe duh in awm em? Guys, ka tuar peih tawh lo. A eng a tia, eng nge awmzia? Enge eng case nge ni ang ka van hrethiam thei lo an chiu nge nge a te a mawng a te lutuk anga mawng lem vuah reng kha a ning nge a dik ve thei reng a zin a mawng te lutuk a mawng lian ho nen inthleng pui kha mawng lian nena inthleng kha duh te pawh a ni ve thei tawh tho a zin a va buaithlak dawn a tuar peih tawh lo. Mawng te reuh te neih kha a peih tawh lo. Pa pakhat tawngtai khat ve deuh kha a tawngtai a, Lalpa min la hria em? Keimah duhawm a, Samuela pa hmana bialnu rawn dil vak tu che kha te kha a ti vel eee ka chhiar tawh tlat in ka hria hei hi ka chhiar loh pawn hetiang deuh hi ka chhiar tawh hmeichhia chu fit ngat ting lo ho chu an man hi hmeichhe man pangngai thlap an phu lo hmeichhia fit ngat ting lo chu 350 ni tawh se aw mi zat thlak lo e a hetiang hmeichhe hmuhsit na nu pakhat bus lawn tur hi driver chuan. I nau pawm lai chu khawvelah a hmelchhe ber ang I nau pawm lai chu khawvelah a hmelchhe ber ang a lo ti a. Chu nu chu lungawi lo deuhin tlar hnung berah a va thu a. A bula thu hnenah Driver min tih dan kha ka lawm lo khawp mai a ti a. A bula thu chuan Chutia i lawm loh viau chuan va kal la va hau hrep rawh i kal hlanin I kal hlanin zawng i zawng te pawm tih tur a nia i kal hlanin in zawng te pawm kha chu ka lo pawm ka lo ven sak ang che an sual zia hi hre em driver khan i nau pawm lai chu khawvelah hmelchhe ber ang a tia chuanin A hnung berah a va kal a a hnung berah a thutna bula thu bulah khan driver min tih dan kha ka lawm lo khawp mai a tia a bula thu chuan ih i lawm loh chuan va hau hrep rawh i ka i va hauh hlanin i zawng te pawm kha ka lo pawm an sual em mai a hei chu ka lo pawm sak ang che pawh ni lo ka lo ven sak ang che kan fate ni se va na dawn ve. Tlangval, tinge i la single reng a? Nula, Ka pa te an strict lutuk a. Tlangval, A nih chu mawle ti. Nula chuan, Tinge nang pawh i la single reng a? ti. Tlangval chuan, I pa te an strict lutuk a. A inkap puk chaw zut mai. Zei thlawt. Ui, mi zei tak a ni tlangval hi maw. U Zeia. Nen hnim hnai hle mai. A inkhel en ve kha a zawh tlak loh ve mai mai. Tute nge inkhel an tia? Lehlam lehlam tu zawk nge chak lehlam chuti lai i lam muala grass awm tan tir vel kha ang khawp mai. Inkhel kan en ziah keipawh inkhel ka. Inkhel ho ka hre ngai lo hrim hrim inkhel enin grass thar a awm ngaiin kan kal ve ziah pakhat mah ka hre ngai lo inkhel a ko tlangah kan thu char char a kan ti ti vel mai bialpa chu nei lo mah ila ka ngai ve hrim hrim chak. Ka ngai che bialpa. Kan ti duh hmel. Kan ti tur ni awm tak a ni chu. Pawi hle. Tiraw bialpa nei lo pawn ka ngai che tih tih tur hi neih ve ngai. Kan mamawh vak lo tiraw pawh pawh keini chu. Mamawh lo a. Umm kan pahnih hian kan inngaih chuan a tawk. Lalthian, i bial pathar chu a fel em? A ti a. Umm, Sunday school zirlai bu ang chiah tha hlang awm khawm. Ehe! A thik awm ve aw. Tha awm tak. A thik awm rum rum alawm Sunday school zirlai bu ang thlap tha hlang awm khawm maw. Hrik awm khawp mai hei chu. Pawl te pic a lo lang a Benjamin Benja tih hian a comment. Kei chu Pu Edena a chak ber ka ring. Chinese. Kung Fu Master a ang sia. Lem zeuh chuan drinking style a pui dawn lutuk sual e. Pu Edena chak ber lo ang Pu Pawlte hi chak teng tung ang ka ring. A lian a lian Aw a palian bawk sia amah hi a sa tha nulh bawk sia chaw hi a ei ve thei nual dawn bawk sia maw Pu Piangte pawh hian a ngam hi ka ring lo hrim hrim a Pu Edena phei chu maw vawikhat a beng a tlu ni mai Pu Pawlte. Go go. Ui ka duh thei lo Pu Edena leh ui te an dah dun a khawi zawk nge Pu Edena in sual em em tiang em em te chu a chhiar tu nih pawh nuam lo. Hringnun khawvel tih group ah an post a nia tih group a hmeichhe pakhat post a nia duh si neih rem si loh hi in tawng ve tawh em tih khanin a post a a status update zawk status update a chhuanmawi hian neih rem lo lai tak hi ka hua a huat awm em alawm Nei rem lo lai tak hi nia a huat awm lai ber alawm a nih. Nei rem lo tak hi pawi a nih hi. Tlang au hmanhmawh. Naktukah fe kawng sah hnatlang a awm dawn a. Hnatlang lo tur te chu Khawi, cheng sawm nga, min lo pe nghal ro. An hmanhmawh em bawk ve mawle hei chu. Mi hmanhmawh ve tak a ni. Khawi, cheng sawm nga a ni nghal mai. A vawt sia, kan mu lum tawh sia, kan lo vote ang che u. Lo lung ngai lo ula, kan tih ve tawk alawm. An bang an tar a nih chu an bawn thei e. Campaign ho an ning campaign ho an ning lutuk tihna a vawt sia kan mu lum tawh a vawt sia kan mu lum tawh sia kan lo vote ang che u lo lungngai lo ula kan tih ve tawk alawm. Kal kha chu inthlahrun awm thin tawh e. Ka inthlahrung ngawt ang campaigner ni lang chuan maw kei pawh. Pathlawi Lalthana pawh a pathlawi hma khan an nu ui re lai a phawk a, mahse then mai lo chuan thla chuang fe a la kawl a, a thianpa in a la kawl chhan a zawt a. Hani chuan, Side B lam thu ka la ngaichang ve phawt dawn. Chumi hma chuan thutlukna ka siam mai duh lo ti deuh tlat. Youtuber ho tawh e. Side A side B ang chi ka ning e. Kah hi nei deuh tlangpui a ni hi tunlai fiamthu pawh hian awmzia an nei thui tawh khawp mai. An haihawt mai mai khawp a, chem a ti bo a, a zawnna hmun zawng zawng chu an sam fai vek a, umm over em mai chu. Friends forever tih group a nia, Mangila tih hian a post a, nia a bet zawkah i tang ang, khati tur kha amah hlir a tawng dar 11 ah. Nia a bet zawkah i tang ang, khati tur kha nia peih tawh lo kei pawh, nia bang daih ang, ui dar 11 hlir a va han type hnem em em. Aw le, nang pawh le, nia bo lo aw, eng chu maw pukah ka awm lo. Teuh lo em ei, khawiah maw ka van hre lo, hre lo reng alawm, min lo hrilh ve la, amah hlir a tawng midang tawng hi an la an an screenshot tel lo zawk nge ni amah hlir hi tawng a, amah leh amah in chhang char char bawk a. Hetiang hi chu at na chi khat chu ni. A biak tur nei lo thlak. A biak tur a nei lo mah leh mah inbiak chi. Group ah leng a. Amah leh amah inchhang char char. Buaithlak ve hle mai. Nuthlawi zunah a uai a, a thianten an fiam deuh chuan Mizo te hi second hand ngaina hnam kan ni a ti ve tlat eeii thiam em. Nuthlawi zunah a uai a, a thianten eng emawni kha tu emawni kha dream rawh Nuthlawi zunah a uai a, a thianten an fiam deuh an fiam deuh chuan a thianten an fiam deuh chuan Mizo te hi second hand ngaina hnam kan ni. a ti ve tlat. Umm a dik khawp mai second hand kan ngaina hlawm a nih hi kan thlah thei lo ve. Mithi lu menna ah khan a zai tui lo lutuk kha. Thil khat atang tlangval lu buk deuh chep chhup hi a lo ding a, an yma president lam hawiin ka u Thakim rep tawh mai ang u a han ti piap mai chu a ni duh hmel e zai tui lo lutuk chuan engtin tih mai kha a awl dawn a ti tupa lah lu bawk bawk awih a inhmeh chep chhup dawn em mai a. Rilru buai enkawlnaah hian doctor ho hian damlo te hmasawn dan an zir chiang a, chawhtawlh lian puiah hian tui an dah khat luau mai a, damlo ho chu nghakuai pakhat theuh an pe a, an chiah tir a, a hnuah sangha in a lo sem an han ti a, damlo ho chuan seh e an lo ti thup a, an zinga pakhat chuan seh lo a lo ti tlat bik a, a tha tawh ah ngaiin room ah an ko hrang a. A chhan dan a dang bikna chhan an zawt a, ani chuan, Mi a ka ni hleinem, an ni ho mai mai kha thudik ka hrilh phal teuh lo mai. Fing lutuk a buai thlak e. Ka pu i bawng chu a bo hma tal khan chhinchhiahna te i nei em? an tia. Aw, a bo hma kha chuan thlang lama hawi Ui a hau tak em mai hriat a har dawn tawp. A nupui khan a lo au chul a, hmanhmawh deuh khan a va tlan lut a. A nupui chuan, Pa, i fate leh ka faten kan fate an vel a nia. Ui thil awm thei deuh a ni. Pa, i fate leh ka faten kan fate an vel a nia. Thlawi leh thlawi fan la nei zui ui a hau tak em mai. Tinge Ruati kha Aizawl tlangval nen an ru an ti hmm tak tak ami in ni reng a muk tia a va ti. Ni e ka zin dawn a tia cheng zanga ka pai tir leh nghal a ni pasal um tur lek lo niin i hria em keimah ka. Ui pawi thei e a va buai thlak lungngai suh thianpa hmeichhia te chu a dang an tam alawm hei bak hi chu thian inhnemna hi a awm lo ve bawk a ni lungngai suh midang an tam alawm tih hi chu inhnemna a nia maw tak tak pawh a ni lo an tam tawh lo maw an mahni ang khan awm tawh ngai lo. Min awmpui tur kan duh e, hlawh chu rawn inchhiar ula, kan ngam chuan kan inruai dawn nia aw. Mi hausa kan ni lova, kan che hau tak lo bawk. Mamawh vang tak tak chauh a zawng kan ni. Hnapui ber tur chu chhun lama nau thla thum tling mai tur lo awm a ni a. Zing lam leh zan lamah erawh a nu leh pa in kan buaipui anga, zan lamah nau kan in awih tir lovang. Thlep thlep mai a. In tana thil lawmawm em em tur chu Mi harh em em ka fapa upa zawk Remruat Fela erawh in awm a ngai lo vang. A tul lo e, ka hnathawhna ah ka hruai daih zel dawn aw. Remruat Fela in awm tel chuan in tlin lo vang. Ui mak teh tlat e. Ai van buaithlak ve a an thil post chu. A uang ve thei hle dawn ni hi post tu hi maw hi tih khan a va text hi hman lo lo ti hi hman lo chuan a lo reply leh nge hman loh na a nui ve deuh a nia aw. Ka ML a lo ti. Va thiam awm a la ti teuh. Hai an rawn ti in ti zia tur a ni hai hman lo hi a tha em mai. Cheng sangkhat a chhar a, a neitu ten an va lama cheng zakua lo pe pahin mit var man min pe tho dawn sia phone khat ka lo lam a nih kha. Oi zam lo lutuk ham ham a phone khat lam pah ngei. Awle tun tum video chu kan duh tawk rih leh phawt ang a like kha min lo uar sak hram dawn nia like a tam chuan video siam te pawh kha phur awm thin a chuan min lo ngaihthlak sak avangin kan lawm leh em em a. Zavaiin mangtha muttui chu ei tui ni hman nuam vek ule.